contractor ho zatak mai hi auma chupa chuan sarkar le mimal in lian tak tak asa thina anwaya chuan mystery thiam tak tak le teima deuh deuh hi an thoknal boka an na tho an uluk em awang chuan na po an mu thei le mystery thiam le fel tak mai puzwala po chu contractor nwaya chuan thokin a teima ka wang le akut them thiam em awang chuan chu contractor chuan adu sak thei le meya puzwala chu akumte ala upat ve deuh to awang chuan contractor chuan mystery zinga a how to ber atana da naha thlak tak po a thot tir to ngai meu lova chutianga in tam tak an sakla chuan puzwala po chu kum som nga lo thling ve don ta akum upat ve deuh to awangin ana chu to sanari ruk dewa lo chatak nei ma se na thok voi renga hun man renga chuan anupui fanau te bula khosak ve chu adu to zo kani nikha chu athutluk na chu ama chor tu contractor ne na chuan a shita a contractor pa chuan puzwala chu param shita kani awang chuan a ui le meya ma se puzwala chuan chola du to si awangin contractor chuan puzwala chu a building na number sak turin a ngena puzwala po chuan na tho chunga a to ber atan apu in pakhat sak le chu arem rita a ti chuan puzwala chuan ma kut koi ni na pu in tu chu asata a chola chak to em awang chuan na tho la ya chuan ri ru pe em lova man chavak lo le khoi o sang de te ha mai me a to ber tu ni to awangin uluk lem lau takina sa ni danga in sak chinai poin na lova ka achalau zo kani chutianga uluk lem lo taka in sak na number tu sak zo nu chuan contractor house tak chuan puzwala in sak en thli khai tu chuan rom ka ta puzwala le contractor chuan puzwala in sak an in fiat nu chuan chu in cha bi chu contractor chuan puzwala ne na pein he in hi in tura ka ba manania in khanan he in hi ka pe che ti in ashta puzwala chu amen pok na sale puzwala chuan chu in chu ama in tura ni ti shalavin uluk lo takin na lo samay meya ama in tura ni ti sha se chuan uluk deuh zo kin na lo samay tu ma se asa zo vek to siya in chiri nom zia anei lo ani ang chuan alwa mai angai ta